Pathian thu lo ngaithla ang u. Pathian thu kan chhiar tur hi Thuthlung thar bu atangin Jakob-a lehkha thawn atangin kan ngaithla dawn a ni. Jakob-a lehkha thawn bungli chang sarih leh chang riat thu ah hian ngaithla ila chang riat thu hi Pathian thu thupui kan han thlan chhuahna lai tur chu a ni dawn a ni. I lo ngaithla ang u. Chutichuan Pathian thu thuin awm rawh u. Amah erawh chu Diabola do dal rawh u. Tichuan a tlan bosan ang che u. Pathian hnaih rawh u. Tichuan anin a hnaih ang che u. Misual te u in kut te silfai rawh u. Rilru bulbal nei lo te u in thinlung ti thianghlim rawh u. Pathian thu kan chhiar leh kan sawi tur te kan zavai atan Lalpan mal min sawmsak theuh rawh se. Helai thu kan han chhiar, Pathian thu hi thu danglam tak mai a nihna a awm a. Mihringte tana chanvo tha tak mai Pathianina min tiam zui thil inphumna a ni a. Pathian hnaih rawh u a ti ringawt lo a, a duh tawk mai lo va. Tichuan anin a hnaih ang che u an ti ta a. Chuti nih chuan helai thu hi Pathian thu, thu delh kilh nei, thu tha tak mai mihringte tana malsawmna a ni a. Ka rilru lama ngaihtuahna lo lut danah phei chuan thu lawmawm chung chuang tak a ni hei hi. Tiang takin ka rilrua lo luh danah chuanin rophum ruk tuin emaw helai hmunah hian a awm e. I duh chuan lai rawh min ti ta mai sela, chutiang ang mai anga chiang chu a nih dan a awm a ni. A malsawmna awmna hmun min kawhhmuh a, chuvang chuan vawiinah hian Pathian hnaih ro han tih hian tichuan a hnaih ang chu tiin a rawn um zui zat mai a, chuvang chuan thu delh kilh nei mihringte tana thu lawmawm, mitin tana thu lawmawm tak Pathian thu hi a lo nih zia He thu hian a tarlang chiang em em a ni. Hetiang ang chi Pathian thu mihringte tana malsawmna, thulawmawm in um zui, thu delh kilh nei ang chi hi Bible hmun dangah pawh hian a awm nual a. Tirhkohte thiltih bung 60 chang sawmthumah chang sawmthum pakhatah khan Lalpa Isua ring la an ti a. Tichuan chhandamin i awm ang, an ti chhunzawm zet mai. Lalpa Isua ring la, tichuan chhandamin i awm ang. Chutah a mai pawh chuan a la duh tawk lo a, nang leh i chhungte nen tih hian a la um zui ta fo a ni. Chutiang chuan chanchin tha Mathai ziak bung sawm bung ruk chang 33 ah pawh khan a ram leh a felna chu zawng hmasa zawk rawh u an ti a. Chuta duh tawk mai lo chuan, Tichuan chung zawng zawng te chu a pek belh chhah dawn che u nia, tiin mihring mamawh, mihring tlak chham, mihring ina tul nia hriat zawng zawng chhanna hmun chu Pathianah a awm a ni tih min kawhhmuhin, chu chu kan chanvo tur atana a ram leh a felna zawngtute tana chanvo tur chu a nih thu min kawhhmuh nghal zet mai a ni. Chutiang bawk chuan chanchin tha luka ziak bungruk Chang 38 ah khan pe rawh u a an ti tawp mai a, pe rawh u a an ti tawp ah chuan a duh tawk lo va, tichuan pekin in awm ang a an ti zui leh zat mai a ni, a va lawmawm tak em. Pe rawh u a tih lai khan kan chan zo vek dawn, a dang kan nei tawh dawn lo, khawi ami mah inngahna tur dang a awm tawh lo ve tihna lampang in min hruai a tum lo va, tichuan pekin in awm ang, keimahni lo lut tur zat mai hi a malsawmna min kawhhmuh tur. A chu chiang tak mai tah hian min rawn hriattir nghal a ni. Chuvang chuan hetiang ang chi Pathian thu, thu delh kilh nei, mihringte tana thu lawmawm, amah kan rin ina awmzia a nihna tur, amah kan rin avanga, amah kan hnaih avanga mihring lam chanvo atana hamthat a lo thleng tur hi thu tam tak hi a awm a ni. Nichina kan han chhiar zingah khan thil thil tel pakhat chu a awm a, Diabola do dal rawh u an ti a, enge Diabola do dal rik ngawt mai chu tichuan a tlan bo san ang chu an ti chhunzawm ta a ni. Chu tak chu vawinia hian kan Kristian ramah hian chhungkaw tin mimal tin hian Diabola do dalna nunah te pawhin kan tlan chak a tul le, kan rinna kan tih ngheh, kan huaisen kan tum ruh pawh a ngai hle. Chuti a nih chuan a tlan bo san ang chu a ti ta chauh a ni. Chuvang chuan dodal ngam te tan chuan Diabola hian hmun a chang dawn lo va, Diabola hian dodal tute, dodal thin tute nunah chuan ram a la thei dawn ngai lo tih hi a chiang a ni. Chuvang chuan vawiinah hian heng Pathian thu chi hrang hrang ang chi thu lawmawm mihringte tana thil vanei thlak tak mai thu delh kilh nei ang chi kan han chhiar kan han ngaihthlak hi ngun taka kan ngaihtuah chuan keimahni tana hamthana tur kan taksa kan rilru kan thlarau tan kan chhungkaw tan kan ram tan kan khawtlang tan hian a lo tul em em mai hi a lo ni. Thuthlung hlui hunah te pawh hian Pathian hnaih na langsar tak tak chi hrang tam tak kan hmu a ni. Genesis bungruk changkuah khan Noa'n Pathian a hnaih avanga tui let laka him chanchin te pawh kan hmu a ni. Tui lo let mai tur a awm, mahse mihring dangten an ring ve thei lo, Pathian an hnaih tlat lo, Pathian aw an ngaithla ve thei tlat lo, Pathian thu an dawngsawng ve thei tlat lo, nimahsela Nova erawh chuan Pathian a hnaih a, Pathian aw a ngaithla a, chumi avang chuan inbuatsaihna tha tak mai a nei ta a. Tichuan hun lo a lo kal zel a, tui a lo let ta a, mi zawng zawng tihlumin an awm ta. Mi zawng zawng an buai ta. Chungte chuan an tan, an mimal tan, an chhungkaw tan, an vua leh vangte tan himna tur kawng dang An hmu thei tawh lo. Nova leh erawh chuan a chhungte zawng zawng tan chanvo tha Pathian a lo hnaihna chuan malsawmna a lo siamsak ta a nih kha. Exodus bung 14 chang khat atanga chang 18 ah khan thil chiang tak mai chu tuipui sen kamah Mosia leh Israel fate ho mangan zia dan tur kha kan hre thei in a rinawm a. Pathianin Ramtiam lam pan turin Abraham atangin a hruai chhuak a tih kha Bible te pawh kan hmu a. Nimahse helai thu ah Mosia ho a hruai chhuah chungchang thu bikah hian Pathianin harsatna kan ti dawn nge an hma lo thleng tak maiah khan Pathian an auhna tur hmun a rawn siam sak ta a ni. Abrahama pawn Pathian a auhna tur hmun te a hnaihna tur hmun chu tam tak a awm tho mai. Nimahse la hen thu chiang em em mai chu eng dang a ni lo. Faro kut ata an chhuak tawh a, Faro hnen ata phal takin chhuah zalen a ni tawh Israel fate Mosia hovin. Nimahsela Mosia a sual ngaihtuahna, ama thinlunga Setanan buakhuna zawng zawng a rawn harh thar thut a, Israel fate an chhuah ta mai chu pawi a ti a, um let turin, hruai kir let turin kan ti dawn nge ni, rawn ti chimit vek zawk turin sakawr tawlai lir nen fei nen a rawn um ta vut vut mai a. Anni, Mosia leh a hote, Israel fate chu tuipui sen kamah an lo awm mek a, engtin nge he tuipui sen hi kan dai kang ang aw, engtin nge ral lehlam chu kan kai ang aw tih ngaihtuahna nen buai takin an lo awm mek a. Tuipui sen an kan zuan luh chuan kan thi dawn si a, engti kawng maiin hei ral lehlam kai dan awm si lo a, lawng awm bawk si lo, mau pum tak ngial pawh awm bawk si lo, hrui tak ngial pawh awm bawk si lo, engtin nge ni ang aw tia mangang tak an awm lai khan Faro sipai ten an rawn um ta luih luih mai si a, an lo thleng tep tawh mai si. Chutah chuan Pathian a hnaih ta a ni. Mosia chuan Pathian a hnaih a, Pathian chuan a tiang chu van lamah chung lamah vilik turin, lek turin thu an pe ta. Tah chiah mai chuan Mosia chuan a tiang chu a han lek ta a, tuipui sen chu a lo kam ta ruai ruai mai a. Tuipui sen kamah chuan, tuipui sen kamah chuan Israel fate Mosia ho chuan him tak maiin thlamuang takin an kal ta, ra lehlam an thleng ta. Tah chuan Faro sipaite an lo thleng chian han tlan lut ve dawn rawk mai a. Nimahse Pathian hnaih an ni ve lo, Pathian au pawh an ni ve lo, chung ho erawh chu Mosia leh a hoten ra lehlam an kai chiah tiin Faro sipaite erawh chu tuipui chu a rawn inchim leh tak avangin tihlumin an lo awm ta a ni. A ni, Pathian hnaihtu Mosia leh a hote chu chhanhimin an awm ta a nih kha. Pathian hnaihna chang thi hlauhawmah an vaia thih theihna tur hmun ah khan an din lai mek khan chunglam a thlir a, chunglam ah a rilru a nghat a, Pathian thil tih theihna a nghak a, Lalpa a hnaih ta a, chuvang chuan Mosia leh a hote Israel fate chuan ra leh lam him takin an kai ta. Chu lamah chuan ra leh lamah chuan Pathian an lo fak a, an lo chawi mawi thei ta a nih kha. Chutiang zel chuan Bible-ah hian hmun tam tak khatiang chi kha kan hmu a ni. Malsawmna hmun tam tak kan hmu a ni. Jericho kulh te pawh kha Joshua ho khan tihchim rual a ni lo. Nimahsela Pathian a hnaih tlat a Joshua khan. Pathian nen an inbe thin a, Pathian nen an indawr reng a, chumi avang chuan hmanrua ropui tak pawh an keng lo, bomb pawh an keng lo, hrei pawh an keng lo, silai dang pawh an keng lo, chemtum pawh an hum lo. Nimahsela Jericho kulh ropui tak mai chu an kutah Lalpan a pe miau mai si a, hmanraw mawl tak hmangin Kha Jeriko kulh pawh chu tihchim a lo ni ta. Engvang nge kan tih chuan Pathian a hnaihna malsawmna vang a ni. An kut tha thui hrui chakna chuan tih rual a ni lo. Hmanraw dang pawh rawn keng dawn teh reng se, kha kulh ropui tak kha tihchim ngaihna awm lo. Nimahsela Pathian kut thil ti thei zawk kutah an innghat a, Lalpa an hnaih zawk ta chuvang chuan chung thil ropui tak te chu Lalpan tih theihna a rawn pe ta a ni. Chuvang chuan Pathian hnaih hi a va tha tak em! Aw, chutiang bawk chuan thuthlung hunah khan Pathian hnaih a hmeichhe pakhat chanchin kan hmuh a ni, a langsar khawp mai. Lalnu Estheri chungchangah khan Juda hote zawng zawng te Lalnu Estheri chawp khan tihhlum tumin phiar rukin an awm mek a nih kha. An tihhlumna tur darkar pawh hnai tawh ni leh hun te pawh a lo thleng dawn tak ngial ta. Chutah chiah mai chuan Lalnu Estheri chuan dan lo dan angin Lalpa a hmuhna tur hun ah pawh a ni lo, miten permission an pekna hmun ah pawh a ni lo, information mumal tak pawh dawng lo khan Lalpa hnenah chuan a zuang lut rawih mai ta a nih kha. Khatah chiah mai khan Lalpa khan enge ni i duh le, engtizia nge ni ta le, duh duh sawi rawh le a lo ti ta. Lo inhawng ta em em. A ni, Lalnu Estheri chuan Lalpa hnenah chuan a zuan luh tak avangin, Lalpa Lal Ahasuera hnenah a tlan luh tak avangin, Lal Ahasuera a hnaih em tak avangin Lal Ahasuera chuan Lalnu Estheri thusawi te chu a lo ngaithla ta a. Juda hnam zawng zawng chimihna tur Lalnu a duh tak, a nupui duh tak Estheri pawh a boralna tur thil a lo ni reng mai a ni tih an hriat chuan thil ruahman a awm tawh zawng zawng te chu a sut ta a. Tah chuan phiarutute tan chuan dinchhuahna tur reng a awm ta lo. Chanvo tha an hmu dawn emaw an intih lai khan phiarutute chuan lungngaihna an khum ta zawk a ni. Ani vawiinah hian Pathian hnaihtute nunah hian malsawmna a lo thleng thin. Pathian hi engvangin nge kan hnaih ang? Mangana chi hrang hrang, harsatna chi hrang hrang, buaina chi hrang hrang zawn atang hian ni Pathian kan hnaih chu a lo tul tak ni. Vawiinah pawh hian thuthlung lui hun chu liam tawh ni mahse i tun hunah khan Pathian i hnaihna tur hun a tam lutuk ang. Pathian hnaih ka mamawh lo ve ti khawpa rinna chak i ni dawn nge ni? Pathian hnaih ka tul lo ve ka mamawh e ti khawpa chapo i lo nih ngai erawh chuan i mamawh hun a lo thleng tho tho ang. Pathian i au tho tho ang. I mangan tik ni ah chuan Lalpa au i duh tho tho ang. Nimahse vawiinah hian tawrhna rapthlak zawk te, i mimal in, i family in, i chhungkua in, i thenawm khawveng te nen, i rawngbawlpui te nen, i thawhpui te nen, inthian te nen, kan ramah pawh hian a lo thlen lohna turin Pathian kan hnaih hi a va tul thin tak em. Pathian kan hnaih loh avanga harsatna kan tawh hi a va tam tawh thin tak em. Pathian hnaih lo tute avanga harsatna tuar te hi an va tam tawh thin tak em. Vawiinah pawh hian ka ngaihtuah thin. Zel bang zu tam tak te hi Pathian hnaih chu ni se an zel bang hi an zut kher lo mahna. Hming hlir a tam tak tuar a case rip tak tak awrh thin te hi eng nge engvang nge niang Pathian an hnaih loh vang te chu a ni ngei ang. Ani mualphona thuk tak tak mai zana hrehawm tak tak mai tuar thin te pawh hi Pathian an hnaih loh vang an ni fo vang. Chuvang chuan vawiinah hian Pathian kan hnaihna tur hmun hi a lo thleng thin a, chungah chuan rilru ti khauh mai lovin mahni lama chinfel tum mai lo Pathian kan hnaih hi a va tul thin tak em. Thuthlung thar hunah pawh hian Pathian hnaihtute mi tam tak heng Bible kan chhiar hian an awm a ni. Mi pakhat lar tak mai chu Zakaia chanchin hi a ni. Zakaia hi miten a chungah rin reng reng an nghat lo. Eiru niin an ngai tlat mai. A eiru tih inziahna chu a awm hauh lo. A corrupt takin a khawsa thin tih pawh a awm hauh lo. Nimahsela miten an ring tlat lo a hnathawhah khan. Nimahsela amah lamah miten an ring lo a ni tih inhriatna a neih hian a rilru a tihrawm em em mai a. Chuvang chuan Lalpa hnaih ila, Lalpa lo kal tur hi, Isua lo kal tur hi, kan khua lo kal tur hi ka lo hmuh ngei a tul a ni. Ka hmuh loh chuan ka harsa na chin felin awm dawn lo, miten min ring dawn lo, keimah thinlung pawh a dam dawn lo tih kha a ngaihtuah a ni. Chuvang chuan zak chung chungin, harsa chung chungin theipui kungah, kawng sir thingkungah chuan a lawn ta a. Helai chungchang ka ngaihtuah hian a chang chuan a nuihzathlak, a nuihzatthlak zawk te pawh chuan ka ngaihtuah thin. Zakai han tih hian mi tam tak rilru chuan patawi sa than, pa sa than, thanelh nawlh deuh ni turah dulkiar deuh tan tir lampang turah hian kan dah in ka ring a ni. Chutiang mi tana thingkung a han lawn chu a har viau mai thei ni. Nimahsela, amah ah mamawhna a lian em em mai, chu chuan Isua hmuh ngei duhna thinlung a pe tlat mai. Chu chu a harsat a, a buaina, a rilru nawm lohna zawng zawng chik fel theihna tur hmun chu ni dawn a hriat avangin eng maina hliah lohna tur, eng maina tihbuai lohna tur thingkungah chuan a lawn ta a a ni. Isua chuan a rawn hmu ta. Amah pawh chuan Isua a hmu ta meuh mai. Zakai, lo chhuk rawh, inah ka thleng dawn a ni. A chhuk ta, kal ta. He inah hian chhandamna a thleng ta. Boralte zawnga chhandam turin mihring fapa hi a lo kal a ni reng a ni tih Isua chuan a puang ta. Zakaia thiam thu a puang ta. Zakaia thianghlimna a puang ta. Zakaia chu chhandam a nihna chanchin a puang ta mai. Mak an va ti dawn tak em. Chuta tang chuan mite pawh chuan an ring tawh ngei ang le. Mite pawh chuan Zakaiah chuan rinna an nghat tawh ngei ang, an sawisel tawh hauh lo vang. Pathian mi a lo ni tih an hriat avang chuan. Chuvang chuan Zakaia chuan a harsana chingfel turin Isua hnaih a lo duh a, a lo thlang a. A harsa chung chung pawhin mualpho thlak deuh dawn pawh ni se, zahthlak deuh pawh ni se, hrehawm deuh pawh ni se, thingkung a lo lawn mai chu a tan Isua hnaihna hmanrua, Isua hmuh ngei ngeina tur hmun niin a hre tlat mai a. Chu chu a lo inbuatsaih ve dan a ni. Ani Bible-ah hian damlo, mitdel te, bengngawng te, khawsik te, tawng thei lo te, a chi hrang hrang phar te ngei te pawn Isua hnenah damna awm a ni tih hi an hria a ni. Zirtir te pawn a chang chuan mitdel han au rawi rawi mai, Isu, Davida fapa, min khawngaih rawh tih au lawm lawm te pawh chu bengchheng an han ti thin a. Au lo tur te pawn an hrilh thin nimahsela. Mitdel te chuan Isua hmu an duh tlat mai si, an au zual sauh sauh a ni tih thu te pawh hi Bible ah hian kan hmu a ni. Chuvang chuan Isua hmuh duh tak tak, mahni lama harsatna nei, chinfel duh, buaina nei, fel lohna nei te chuan Isua an pan hian damna, harsatna chinfel a lo ni thin. Chuvang chuan helai hmunah pawhin Isua khawvela a len lai pawh hian harsatna tam tak mai tawktute hi An harsatna a chin fel sak thin. Chung avang chuan Pathian chu chawimawiin awm ta thin a nih kha. Chuvang chuan vawinia hian eng ang harsatna nge nangmah mimalah keimah kan chhungkuah enge kan neih tih kan lo ngaihtuah ve a tul em em a ni. Mualphona te tlakchhamna hmunah te pawh khan Isua a lo kal thin. Nimahse thenkhat erawh chuan hnaihna chang an hre lo, belhna chang an hre lo. Kanaan-a inneihna chungchangah erawh chuan a inneihna chhungkua te chuan uain an tlachham tih an hre ta tlat mai tah chuan report Isua hnen a report a lo thlen takah chuan tui uain a chantirna hmun te a lo thleng ta. Ani tui te chu tih punin, a uain te chu tih punin, uain tha mi te chu tih punin a lo awm ta. Ani keimahni nun lamah hian nun khawro te, nun harsana te, nun beidawna te a lo thlen a, Isua auhna chang kan hriat phawt chuan mana thar, uain thar maw? Nangmah thlarau lam nun rawn chawmtu tur, midang nun pawh chawm theitu tur, uain tha mi chu nangmah nunah hian a lo chhuak thei tur kha a awm si a. Nimahsela Isua kan pan lo a, Pathian kan hnaih lo erawh chuan chung erawh chu a lo thleng hauh lo vang. Tih danglamin kan awm hauh lo ang. Nimahsela Isua pantute avang chuan mipui tlakchham tur chu an mualpho theihna tur chu phuhruk sakin an lo awm ta a ni. Chutiang zel chuan manganna hmunah te, buaina hmunah te, lungngaihna hmun chi hrang hrangah te pawh a ni. Paula te pawh lawngchhiatna hmunah te zankhuain thih mai hlauhmah tuipuiin thli nen a vawrh a vawrh a chhungah te pawh chuan Pathian an hnaih thin a ni. Pathian a hnaih avang chuan tuma samzai te khat mah a boral lo ang tih chu amah lamah hriattirna a lo thleng dat mai thin a ni. Mite chuan boral ngei dawnin an inhria. Pathian hnaih thiam lo ho te erawh chuan boral ngei dawnin an hrian hlau em em. Nimahsela Paul erawh chuan Pathian a hnaih a, tuma samzai khat te mah a boral dawn lo tih chu hriattirna amah lamah thlamuanna a lo thleng dat mai a ni. A ni chutiang chuan thih theihna hmunah pawh hian miten a thih mai hlauhthawnawmna hmunah pawh hian Pathian an hnaih chuan thlamuanna an lo chang thin. A ni Peter te pawh kha Isuan a tui chungah a ke an kal tir hnuah khan a pil ta mai a ni tih kan hria. Chutah chiah chuan Pathian a hnaih leh ta, Isua a hnaih leh ta, a au leh ta. Tah chuan Isua'n a kai chhuak leh ta a nih kha. Ani vawiinah hian harsatna in kawng chi hrang hranga min tih buai lai, min chim buai lai te hian Pathian hnaihtute, Pathian autute tan chuan malsawmna a thleng thin. A fate tana dil sak malsawmna dawngtute pawh an awm. Pathian thu ah kan hmuh chuan kana hmeichhiain a fanu ramhuai man tan a dil sak a. Malsawmna a lo chang ta a ni. Vawiin kan fate, kan tute ramhuaiin a man a, sualin a man a, Setanan a ti buai a, i tih buai tir a ni lo, i tih tir a ni lo, nimahse Setanan a ti buai a. Chu chuan rawngbawltute pawh a zah chuang lo a Setana chuan. Mithiam chhungkua pawh a zah chuang lo a, khawvel lama mi nge mi ropui chhungkua pawh a rawn zah chuang lo va. Chhungkaw tinah chu harsatna chu Setanan a rawn tuh ta, chutah chiah mai chuan a ni. Pathian Kanaan, Kanaan hmeichhia ina. Isua lo hnaih ang hian keini hian Isua hetih hunah hian kan hnaih ve em? Kan harsat a chinfel tum hian sum tam tak sengin chutah khatah chuan dah zawk ila, chutah khatah chuan thawn bo ila, chu mite kha mite ke bulah chuan awm sela, mihring lamah hlirin kan ri far char char mai a. Nimahsela sum tam tak kan sen ral pawh hian engmah a la sawh thei suam si lo. Chuvang chuan vawiina kan harsat a chingfel tur chuan nangmahin keimah hian ka harsat a zawnah ngei mai chuan Pathian ka hnaih a ngai thin a ni. Ani sipai zahotu pawh khan a fanu zeng tan khan a dil sak a, Lalpa, ka inchhung i lo luhna tlak a ni lo. Thu chauh sawi la, a va ring tak em maw? Ani chutiang taka miten beiseina nena Isua an pain, Isua an hnaih chuan malsawmna an fate tan, an hote tan, An ṭhuihruai tan, an bul hnaimi te tan, an kiang vela awm te tan, an ṭhenawm te tan, an thawhpui te tan, an rawngbâwl sak te tan malsawmna an thlen sak ṭhin a nih chu. Chuvang chuan vawiinah hian Pathian kan hnaih loh avanga harsatna tam tak kan tawh hi a awm ṭhin a ni. Buaina tam tak kan tawh te pawh hian mahni inchin fel tumin tactic chi hrang hrang, ngaihtuahna chi hrang hrang, midang hnen aṭangin thurawn chi hrang hrang, Kan beisei thin. Chung atan chuan kan inhmang thin ni mahsela buaina thar a lo kal zel si. Chuvang chuan kan mangana zawng zawng te Isua hnaiin Pathian hnenah kan thlen a va tul thin tak em. Kan mangana zawng zawng te kan phurit zawng zawng te hi Pathian hnenah kan thlen chuan Pathian kan hnaih phawt chuan anin min chinfel sak ngei ang. Chuti ni si chuan vawiinah hian nang leh kei hian Pathian kan hnaih tur kan hnaihna tur hmun hi Hmun tam tak awm thin a ni. Chhungkuain Pathian i hnaih tih ang u le. Pawimawh ta ber mai ni chhungkuain. Mimal pawhin Pathian i hnaih tih ang u. Mimalin chhungkuain Pathian kan hnaih loh avang hian harsatna tam tak kan nei thin a ni. Tuna kan sawi tak mek ang khan midang kan rinchhan lutuk a, mahni hian chinfel kan tum lutuk thin a, kan sum te pawh kan hmang thin a, kan ring lutuk thin a, a mifing fina te pawh remhre remhriat te pawh kan beisei thin. A awm viau tho mai. Nimahsela, a hlawk ber zawk kan theihnghilh thin. Pathian thu chuan Isaia bung bung ni chang 22 khan engtin nge tih kha, An hnar chauh a thaw awm, mihring rin hi bansan tawh rawh u, a ti. Chuti a tih lai mek chuan keini erawh chuan mihring dangte kan ring a, thenawmpa te kan ring a, a kan hotute pawh kan ring a, thurawn min petu kan ho kan hnuaimi te pawh kan ring a, a kan thawhpuite zingah pawh rin tak te kan lo nei a, chung te chu An hnen ring thurawn kan la thin. Chutiang finna hmang chuan kan bei thin, chinfel kan tum thin. Nimahsela, mihring rinchhan bansan tura Pathian thuin min tih lai hian kan lo inthlah dah palh lo nge. Chuvang chuan chhungkuain, mimalin kan mamawhna zawn theuhain Pathian kan hnaih a va tul thin tak em. Kan hnathawhna leh kan eizawnna hmunah te pawhin Pathian kan hnaih a va tul thin tak em. Maw? Hmun hrang hrangah hna kan thawk. Eizawnna chi hrang hrang hmangin ei kan zawng. Sum chu kan mawh a ni maithei. Nimahse chung zawnah te pawh chuan Pathianin thu a nei vek tih hi kan theihnghilh leh thin. Sawisaktu kan dap ruai a, tanpuitu kan zawng thin a, kan vak kual thin a, kan hrina zawng zawng kan sawr khawm a, tunge kan len leh ang, tunge kan biak ang, tunge min tanpui tura kan sawm ang, khalama ringawt mai khan kan tlan chak thin avang hian kan manganna hi chinfel lawk a ni thin lova. Rei tak a in pending thin a nih hi. Chuvang chuan vawinia hian kan manganna, kan rilru, kan taksa, kan thlarau ah hian buaina leh harsatna kan neihna chi hrang hrangah hian direct in chawp leh chilin Pathian kan hnaih chuan malsawmna kan dawn tur hi a lo awm thin. Nichina thumah kan sawi tak khan heng thu te hi thu delh kilh nei Pathian hnaih ro a ti ringawt lo tichuan anin a hnaih ang chu. Diabol a do dal ro a ti ringawt lo, tichuan anin a tlan bo san ang che u. Pe ro u a ti ringawt lo, tichuan pekin in awm ang. A ram leh felna zawng ro u a ti ringawt lo, tichuan chung zawng zawng te chu a pek belh chhah dawn che u nia tih zel kha a ni. Chuvang chuan vawinia hian thudelh kil nei malsawmna in Pathian thuin min hung a, Pathian thuin min um zui a, Pathian thuin min thlir a, min fuih a, min ko a, min hriat tir a, chuti chung chung chuan Pathian auhna chang, Pathian hnaihna chang hre lo hian kan lo awm palh hlauh ang e. Chuvang chuan vawinia hian pawimawh ber mai chu Pathian hnaih hi a ni ta a ni. Kawng hrang hrangin Pathian kan hnaih hi a va tul thin tak em. Zawlnei Mika lehkhabu bungli chang hniah khan, Lo haw ula Lalpa tlangah, Jakoba Pathian inah chuan i chho vang u. Tichuan anin a kawng chanchin thu te chu min zirtir ang, a ti. Pathian inah kal ila, Pathian hnaih ila, Pathian au vel a ti chuan a kawng chanchin te hi min zirtir dawn a ni. Nimahse keini erawh chuan thinlung kan tih lul a, luhlul a kan tih kho erawh chuan keimahni lam zelah hian harsatna chu a lo pung tawlh tawlh mai dawn a ni. Chuvang chuan kan mangana te, kan buaina te, kan phurrit te, kan harsatna zawng zawng te hi chinfelna hmun chu Pathian hnaih hi a ni. Chu chu ni, Sam ziaktu khan a lo hre chiang em em, Ke tan zawng Pathian hnaih hi a tha ni, a lo ti tawh a nih chu. Ke tan zawng Pathian hnaih a tha ni, i ti ve thei dawn em le vawiinah hian Pathian hnaih that zia malsawm nei lo dawng ve turin vawiin kan duhsak che. Vawiin Lalpan chumi atan chuan a beisei che, a hriattir che, a sawm che a, a ko che a. Pathian hnaih rawh ti chuan an in a hnaih ang chu a ti ta a nih chu. Chuvang chuan Pathian hlatah i awm lo teng u khai. Pathian kan hnaih phawt chuan kan mangana te, kan buaina te hi chin fel in a awm thin ang. Keimah pawh hian a ni fo mai. Buaina nep nawi te te hi chu ka nei ve fo mai. Buaina lian tak tak ni awm anga ngaih te pawh hi family ah pawh ka nei fo mai. Chung hunah chuan khum laizawl ah ngaihtuah ringawt mai a ka awm chuan buai tawlh tawlh mai. Depression kan ti tam tak hi a lo chhuak nasa tawlh tawlh mai ni maw? Chin fel thei loh tur thinlung buai thinlung rawn so bul bul mai kha, rawn hnawh ut ut mai kha a awm thin ni mahsela chung kan buaina thuruk zawng zawngah te chuan Pathian kan hnaih chuan Lalpan min chhawk thei teh meuh mai. Chu chu ni mi tam tak ten Pathian rinchhan hi kan ngam lo va, a chang chuan kan harsatna neih te pawh hi kan ui lutuk A, kan thlalel lutuk emaw chu aw tih mai tur khawp hian Pathian hnaih duhna thinlung te pawh hi khan an nei lo tlat mai thin hi mak tak a ni. Chu chu Setanan min bumna a ni tlat zel mai. Chuvang chuan vawiinah hian Pathian i hnaih tiang u, kan harsatna zawng zawng chu chin felin Pathian hnaihtute tan chuan malsawmna awm a ni. A ni, vawinia pawh hian thlarau lam nunah kan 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 ro fo thin a ni. Kan kohhran nun te, kan chhungkaw nun te, kan khawtlangah te pawh in thlir ta ila Pathian kan hnaih loh avang hian Harsatna tam tak a lo thleng thin a ni. China thuhma kan sawi tak ang khan thu rip tak tak mai, case rip tak tak mai lo thleng thin te, lo awm thin te, zel chhung zel bang kan zuhna chhan tam tak te pawh hi Pathian kan hnaih loh vang a harsa no thleng a ni fo thin. Chuvang chuan tunah hian khawi lai tanin thu thim berah pawh a lo awm tawh mah ila, khawi lai case rip tak hnuaiah pawh khan thiam loh chang mekin lo awm tawh mah ila, Pathian hnaihtute tan chuan malsawmna a awm thin a ni. Paula leh Sila te ngei pawh kha tanin chhungah rip takin Tang vengtute pawh an uluk chung chuang an vennaah khan zana an tawngtai a hlan sa a, Lalpa chu fakin ka chawi bawi ang min tlantu a nih vangin an ti hlarh hlarh mai ni hian ka hre thin a ni. Chutah ngei mai chuan Lalpan thu a rawn sawi ta a, Lalpan thil tih theihna a rawn lantir ta a, tanin lungphum zawng zawng te chu lir nghingin a rawn tihchhiat tir ta a, chhuah theihna Tang vengtu zawng zawng te tan pawh an chhuah theihna a lo inhawng ta a ni. Chumi avang chuan vawiinah hian Lalpa autute tana malsawmna lo thleng hi a autu tan chauh a ni lo vang. Midang tan pawh malsawmna a ni. Lalpa hnaihtute tana malsawmna hi amah hnaihtu tan chauh a ni lo, a bul hnai mite tan pawh malsawmna la ni leh zel dawn. Chu chu a ni malsawmna chu. Zawlnei Elisa te pawh kha a thih tawh hnu khan a ruh ro te pawh kha mithiin an zu del a, mithi pawh kha an lo nung leh ta mai a ni. Chutiang malsawmna chu a ni Pathian thu hi. Chuvang chuan tih theih loh tur anga ngaih tawh hnuah pawh hian harsana tam tawh em mai, buaina a ril tawh em mai, ka khes a rit tawh em mai, ka harsana chin fel zawh zawh theih rual tawh lo ve. Engti kawng maiin ka dam tawh tak tak chuang lo ang, ka nun hi a hlim tawh tak tak chuang lo ang tiin ngaihtuahna lo siam mai suh. Chhandamna Lalpa hnenah awm e, Thianghlimna Lalpa hnenah awm e, Thlamuanna Lalpa hnenah awm e, Thinlung damna Lalpa hnenah awm e, I ritphur zawng zawng ching fel theitu Lalpa chu lo hnaih rawh, Pathian hnaih ro ti chuan anin a hnaih ang chu tih a nih avangin vawiinah hian Pathian hnaih turin kan zavaiin i inbuatsaih ngu. Chu zai tan, i taksa tan, i rilru, i thlarau tan, i family tan, i thenawmte tan, kan ram kan hnam hi a lo dam theihna turin Pathian kan hnaih hi a va tul tak em. Chuti ni lo chuan kan ram te hi a chang chuan thenkhat phei chuan a Lalpa zawn chhuah kan ni kan inti kan ram te pawh hi a hmangaih bik kan anti tak na a, nimahsela Pathian hnaih lo tu hi kan tam si erawh chuan Awmzia a awm chuang lo vang. Pathian hrem tur a fa hmangaih tak te chu na takin a nia vuak dawn ni. Chuvang chuan vawinia hian amah hnaih lo si, a fa nia inchhal si te tan chuan. a hlawm ting zawk ang. Chuvang chuan vawiinah hian Pathian hnaih tan rawh chuan rilru reng renga thlamuana a hriat sen loh kha thlamuana mak tak mai Lalpan min pe ang. Kan tan malsawmna tam takin min vur dawn a ni. Leilung malsawmna te ngei pawh i chhut rawh le. Tih nuam taka in awm chuan in rama thil tha te in ei ang tih a nih lai mekin vawiinah pawhin ei theih loh kan la ngah lutuk, la hai chhuah theih loh kan ngah lutuk, a kawlphetha pawh kan la nei thei kan la nei tha hlei thei lo va, a thim reng mai a nih hi maw? A gas pawh kan la a mamawh em em a kan la inchuh hut hut mai a, kan lei hnuaiah Mizoram hnuai erawh chuan gas tam tak a tling luau mai a ni tih kan hre reng bawk si. Chung malsawmna te pawh chu hai chhuah theih a la ni lo a nih hi. A ni, vawiinah hian tih nuam taka kan awm chuan Lalpa ringtute tan chuan malsawmna hi a awm dawn a ni. Pathian hnaitute tan chuan malsawmna hi a hrial hran pawhin a awm dawn a ni tih ringhlel lo ang u. Kan taksa, kan rilru, kan thlarau tan, kan nitin khawvel atan hian Pathian hnaih hi a va hlawk tak em. Chumi atan chuan vawiin an Pathian in hnaih ang u. Chu chuan vanram thlengin Thlarau nun atan chuan malsawmna a thlen dawn avangin a hlu chung chuanga Pathian hnaih rawh tichuan anin a hnaih ang che. Mangang suh, beidawng suh, Lalpan a hnaih dawn che ni. Lalpan a thu kan zavai tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.